ama chia ina Tracy chu chau thutin a thutna tang chuan chuata a let thla topa a boral zui aruang an halral hnu chuan a fapa emetan awa pada tha a anupui hual ania kara lo omin dairy aziaka a phurte chiam lo emet ron lutin anu bengbe pe katuma mase bengbe be na tur aping vekto thu soi an pahni chuan dil kama an kala emetan anu thlana thiam lo taka soin ina hnut chia awangin lom thu hrila tuya chuan anu wap chu a bun ta ni hemi hnu hian Tracy chena thina chuan an kala banga meichelam lai thalak chuan ania mit ala hle emetan anu Tracy tleirol lai ani thu hrila ania in tinge inu hian ina ro chundu che adam lain inin bengai boxi lo atia emet chuan chang thadu lovin fo antuma ania in thom a hriat awangin chauka an pheiduna Tracy in ahun hnung a manna chair kha lo la let nga ta anti fai lai chuan in hnuaya thoman hrele an pahni chuan an chuk thladuna bungrua lo om nual mai emetan bom pakhat choi an tum chuan a in tau chora in chunga chhole in ania in emetan open lai birthday video cassette a hmu chuak heti lai hian emetan first aid kit alo honga a chunga chuan syringe lo omin hunkal to a thil thleng a hre chuaka arun hnuya kal le anu tongri a hre ruaya ania in video kha lo chuawang lekani emetan zu a in popa a bethadu lo nen ania thin rim hle emet ril ruhana hriat chuadan thadewa hria ania chuan interview nei puin a har satna zota mania om adu zia a hril tlang taroi mai an thutna chu in thlakin ania in iril ruhana chu inu khan atui thlara che ingaya i boina chingfel lovin chungkwa dini tumbok anti chuan emetan ngai thlapei tol lovin a chuasan ania ron chua hnu chuan emetan pasalatan mindu tak tak lo wangin khang thil kha isoyani atia mase ania in ka pasal ni mai tur hian kalaka engma zep nei lo se ka duani tina chang emet chu in phel ruakin ania hian tuichen a thiam lo ti hrengreng chungin tuichen puya soma a hlau chung chu ka zirti rangche ti in dila chuan a pot lut luya chumi hnu chuan pa anei duna zana emetan inan thlen tir khan anin chu a hriat to lo thu a hrila ano panlaya atalvel dan po engma a hre chuak thei lo ani athu soi chu ngai thlakur angin langma se ania hian rilru a petak tak thei lova mai kor voin emet an fiam vela ati tlake pal tahlau mai ania in bol ka du ati hnu chuan bata pa ruak vekin anom duna an kal thui don chia chu ania in thoma shele tatlat mai chumi hnu chuan interview anei pui lea anupui hual ti lom nan emet chuan athu soi angai thlak sak ram mase engwangin nge inu khan atui thlar che anti chuan asale phata ania in chung kodin adu chhana zo le emetan ka hmangai wang che ni atia ania chuan ni lo inu wangani anti chuan emet athin rim zual sau chuta ania chu anu Tracy anga in thuam sawin kalsan ini wangin in thiam thei lawani atia emetan avin shrep nu chuan a kalsan hemi hnu hian tukvera tangin emetan anupui hual pona lam chu a thlir renga atluta nok mai ania khuma amut hnu chuan anu o a hrelea vaen fiain meichelim thla hian chauka kal turin aron ti zui emet chu zana thil thleng engma hrelo ang maiin aron tho chuaka a chhuwa hmain anu thalak nak tak tak te chu zor turin ala chuak aniai beka kar cha bia dap roka alo chu sak mak mai doorbell rin emetan awa hon chuan an thenom pa bil aron lang hlola a motorin kho chunga an kal dun ta ni holama exer lak pain emet chu atlan hoa ina vathen nak chuan zanmasa mai kor kha banga a thavekin alo intara
ania anu chera thuin mai lo zu ham emet chuan mai azuk wangin a hau zeka pizza lo urkang vek bok an thudun nu chuan anu pui hual mi zedang lam zia chu a hrengala ania chuan duat takina malis ania che dan chu thei ngil tumin na a tho sana zana chuan ania hnena ka she thiame kanu ka hmu dan thla ki tum wangani atia ania in tracy kani hi ati tamai emet chu ati hril hai ema ka tiama che ka boina chu keiman ka ching felanga I pasal thatak kalani bokang ati ta ni ania an fo chuan alo chang le dulawa anu beng be kha bein a beng alo verti a shebok emet ngai thalo chuan a mer hriat bia in an pai wang khan ania ril ru hi a buai ani a ring dewa emet chu thuthleng se yamuin thoma shele ta ania ron lang thutin bedroom a alu san ma chuan a fapa ang main a chul mu hi la atuk jingkara ania chu pona lama emet kai thavin amutna thingpui le eitur a pethlap ania hian ei siam a thiam lo wangin emet chuan mak ati hle a ma se engma a soi zui du to lo ani ania I dei rithar mu chuakin emet chuan thil tlak chama nei ti alo ziaka ania hnena a thil mu chungchang zo an tum chuan anu makeup alo mangham hama ka bazar don tin akal san zui ania chuan nu chuan emetan abek a hai sak chia ma a dei ri hlui enin a thar nen an en kopnak chuan a handwriting alo in ang reng lo ania handbag amel wang lai chuan doorbell a ron ria in mun le ram leile hral chungchanga na thok agent talonia emetan an in en kwal vel turin alu tir ngal hemi nu hian ania ron hoin agent chu chuak turin atia emet nena in hral theinan thu inei lo ati piap emet chuan kanu min ro chun liau ani hi atia anin hauna sat em wangin agent chuan nidanga karon kal leang tin a hosan taringot mai a chuan hu chuan emetan ania vin shepin a thomhno apek sakmol mola ania chuan iti chuar palange an ti chuan emetan heng thil mai ingai sak ngai lo kha ati vin hlur azia dang lam sot em wang chuan ania chu anu bula hruaya duwa ania in hei hi ka in ani hi tin a chua san emetan ania handbag chu a chek ngala a chunga chuan a pum chung thalak alo da thakhia wa note a pai ti a hril lo wangin emet a thinrim ema arai ti hrengreng chunga pa in meizia la zu kham ham wang khan a hau le a ania chuan note nei thei kalani lo alo ti mak hemi nu hian ania chu pona alam le a emetan anu hrechiang deuh tu bil awa hmuwa chupa chuan tracy kha aril ruti hadam nan alam thin ti alo hrila tracy khan apa chan chin chu a hrechiang bik lo ti a hrele zel emetan ani chuan engwangin nge kanu khan min shin ati chuak hiala bil chuan anu chu ngai dam to tura hrilin engtiklai main a thei ngil ngai lo che ati bok ina ho nu chuan anu deiri abo ti a hre chuaka ania hnena karil ruput dan hre turin kanu chanchin izira aum dan ang chiin I khosa zuyani atia anu pui hual chuan keima deiri ani chui soi ania chu tungeni reng alo tivel emet hian le mala chang renga ngain ania chu kanu pui hual ania kanun dan du lovin min siam thata tum reng thin atia ania chuan engwangin nge siam that che tum tina zot emetan kanu in min tui thlar wang chawa chung kodin tum kaniemo hati wangani atia ania chuan ngai to mel takin a thil soi chu thil thleng tak taka angai ani ania chuan hla playin lama zirtir vela emet hnena tinge ania chu I then mai lo atile emetan ama chia hi meichhia min hmangai tu om chhunani wangani tina changa anu ang chia bechhun zomin nga tinge ikianga om min phalsak atile ania chuan a chan ka shebik lo tuna hian kamamo tlat cheni har sarna I to changin kabula om reng theila ka ti sin alo tia ma se emet chuan lema changreng pei to lo
hemi hnu hian ania in video kha en lea emet in hnuaya chuk tum chu thom a hriat rual chuan ading chata an le hoinak chuan chauka anu chhuata alo let renga akut ron ti che in emet muhil ron har hlol tlailama emetan ania dilbula kal azuk muwa tuya cheng thiam lo ti hria in atlan thangal a thlen thlaknak chuan ania chu ngate ang main tuya lo thiam to a emetan mak ati kher mai zana emet chu aum dan aron dik lova ania chuan bathroom a Tracy damdoi khan achiu mia duat taka kwa in an muhil duna zinga ania chu hril hai mel zetin aron tho pona emetan ron muin ei rongbol tura an ti chuan ania chu nui varin a pasal bianga chuan a fop zawa emetan ania zia in thlak danglam le thut chu mak ati dewa exer la turina kalsan ania ina alu hnu chuan dokana cigarette lo om chu muin a makeup in hnoile bengbe abe te chu khoin mak ati hle emet ron kir hnu chuan nizana engthil nge thleng ati chula emetan nithum liam ta khan pa kan ei duna lom tina chang bedroom a ania chuan emet chu ti lom an tum vengia la ma se alo du to thak lo ania chuan in chung ti fain bungra then khat pai tura phur an tum chuan emetan alo la let lia ania chu kho chunga kal turin ain khal chuak ta ne emetan anau panlai video kha ain vea agent khan doorbell aron metria ma se emetan hon sakatum lo hle ania ron kir hnu chuan emet anu bungro hlui zinga thureng awa hmua awa pan hnai nak chuan atiang chia khan emetan la malo zirtir vea ei tur aron hon sakte chu ai du thaklo ania in note a paile pailo lanna thalak kha muin emet ne na hei hi ila chuak ani mo an ti chuan chang lovin bom kha lo ti fai me ka chumi hnu chuan interview anei pui lea ania hian engthil nge thleng hriat veka du ni emet chuan thil engkim hi alem le atakti ka thliar sang thiam to lawani atia ania hian Tracy anga aom laia athil ti eng ma shelova emet rilru ati nat nge ringbok engthil nge iti ringchin te emetan atia ania chuan inu angin ka omani tiro tin nau nei aladu tak tak lo thu ashil bok emetan ania chu athil tum ber la phua tular tak ani theina tur no te chuan adal a hlovang ani ringa la phua tu hlotling ani don lo ti a hriat rualin ania nu hian a fanu chu a be thadu to ngai lova hei wang hian nu mangai na kan fa lo piang tur chu ipek thei in rin lo wang ani ati bok mit tui tla chungin ania chuan thalak hi uluk newin ien to em nau ka pai thei lo ani atia apuma chuan no te alo om reng lo emetan ahma pon ti thau khana lo mi soi alo ti sam e ta ania thin rim chuan a thom hno a hai ngal rok chuta emetan ania idei rithar kha aron chiar lo lawa ka zi ani reng lo ka handwriting po ani lo top hi hativin lura engthil po soi se emet hian awoi to lat lo emet chuan ishereng itider vekani tin anin hau shepa ania dei nen emet chu bathroom a ain kal khuma thudik isoi lo chuan ka hal vekang atita kumhni chunga kanuna thil poimo thleng ka ziana hani khatiin ania trap zoya emetan kongkhar an honnak chuan batapa akang wap chia lo om emet chuan exer alaksan deya ania thin tor lutuk chu a thotha theilo hialani thimhnua po emet aron lakir lova thinrem takin Tracy thalak kha ala tha a ain pek ngal sok a chhuwa don chuan thom a hrewe a ngai that lo na em nei lovin chhuwa thawatum a kar chabi beka anen nak chuan alo om reng lova banga Tracy thalak kha alo in tar le chuni in chiang lo ruain a hming lamri a hrezuya emet temoti in hnuaya me nen a chuk thla dokana lekha alo om dar nuai ania in anen velai chuan
inchunga mai korvar an tar kha tuemo hian voin aron kalpel thua ka ania in faila thuziak chu uluk takin a chiara emet kha ano panlain anu in angai sak tok lo wangin nopang enkol tu ten an lo lak sakani chuta mei cheu tham ral riai a hrelia an hoi kwal vel chuan tu ma a mu bok si lo faila chuan emeta no panlai thalak hliam neiin a hmua chuti lai chuan mai korvar vuwa khan hnung lama tangin aron tham thut mai Tracy mel a hmu thuta ania chu ina tangin atlan chuak rang le pona bil khan emet aron hruai thleng chia kongpuya ni khoshelovin alo tluni an mutir nu chuan bilan hun rei tak in chunga hian akal to ngai lo thu shila dokana lungphur ron fuin ania in benson an tum chuan bilan alo hup chat Tracy khan athi chuan rannunga tal aron let le tur thu alo soya lintok lo nanga viau ma se eng rannung ma athat ngai lawani bil chuan Tracy nen khan anin ngai zon ve thu asoya ma se anum dun rei thei tak tak ngai lova athi na kha bil hian ala tur hle thung ania in emet le Tracy te inkara enge thleng azota bil chuan emet kha midang te har sana thlen thin no pangchim om takani han ti chuan ania in bedroom ma in chiuna kha emet control theinan anuin a hmang thin ani a ringta bil chuan emet tenu fa chanchin soi chunzom ze lin zan kha chu emet keru tliakin kan ina aron kala damdo ina ka hruai ta ni atia chumi nu chuan Tracy in emet chu a hmule to lowani ania le bil chuan kumtam tak liam to ma se emet hian anu alamamo rengani anti duna bil kal nu chuan ania in emet chu a chua san man tre pa ma se akianga om athlang ta ni amuthil nu chuan nupakhatin ania aron ban thema amuhil aron har zok emetan aron pan hnaya chau mel tak hian min chiwro ati khur dar ania chuan bedroom ma syringe khan achiu so ta emet chu muhil ngal borin Tracy in ania aron vuana afapa chu akwa tir atuka emetan anupui hwal jing ron tho chu ei tura lo siam saka athil ti suala ngaidam adil bok adei ri pa ngai kha apilet lia ania Tracy anga omlaya azia zo kha alo halani emet chuan aril rupo aven hok thu ashila khopuya kan let le main kanom na hun nuam tak hi fangpua lang atia dila khan kalin longlenga an chuang duna ania om anuam theizan lo kadeiri ihal tak tak emokati khan aruk takin ka thoveng huayasin achan chu ka hlaphua te kha midangin an hmuang ti ka hlawani tuna chuan katana thil hlutak minti sakwang chawin chungkwa kadin puidu anga che kai ngai to donani aron ti chuaka emetan anuin ama chu ngai saklavin alemzia ringota arilru apek thin thu asoi chuaka ania in ingai dan mai ani chu anti chuan emetan ano panlaya anu amamo zia ashila kanu du lo le akal santa kani hi atibok ania chuan in hnuaya faila mu chua chungchang kha soi chuaka sarkarin an la sang che ni kha anti chuan emetan engtin nge katun mahuni siat em kanu ang chia omin lemichang boka atia ania lo ngoi reng emetan pan nain kanu ini em atia ania chuan mitui parol vek chungin nilo inupui hual kani hi tina chang emet chuan ania in tui hleu athiam lo ti a hre chuak thuta afianan anam thata bor mai apilwang nu chuan emet chu tuya azwang lut vea a chan chuak ta ne athil ti wang khan ania in akal san tange nge a konga dingin thil dik ati le ti lo angai tua wanga dashboard ta rannung aron wak bila thil soi kha hre chuak zoka alet le pha taringot mai interview nei dun le in ania chuan fa adu thu ashila emetan nu amamo zia alo soi ve bok ania in apasal hual chu hakwa vonga in chiuna ahnunga athu kururan anin mamo ton na chuan anin laichin na asonget zual sawa
chu an hmang tangkai dun ta ni